Mihringte hi khawvela kan lo pian chhuah hian kan chunga thil thleng ngei ngei tur hmabak kan nei. Chu chu kan thih hun a ni. Kan duh emaw duh lo emaw kan la thi dawn tho tho va, engtikah nge tih kan hre lo mai a ni. Mahse he video a kan sawi tur te hi chuan an thih tur an hre lawk emaw tih mai turin an thih hmain an thih tur chungchang leh thih dan tur an lo sawi lawk hlawm a, thenkhat phei chuan an thih hun tur ni leh thla thlengin an sawi lawk a ni. A hmasain Zopro la subscribe lo khan khawngaihin min lo subscribe ve ula, notification bell kha hmetin all ah khan i hmet leh zeuh dawn nia. Princess Diana, tunge a nih tih sawifiah ngai lovin kan hre deuh vek ngei ang. England lal ni mai tur Prince Charles-a nupui, Prince William leh Harry te hringtunu a ni a, England lalnu la ni mai tur a ni. A nun nem tak leh mi ze mawi tak, midangte a hmangaihna leh an tan a inpek thinna chuan mipui rilru a hneh hle a, khawvel pumah ngainat rawn a ni a, mipuite thinlungah lal fanu dik tak a ni. I pi kha Lady Diana a ngaisang em tih zawt la, a ngaihsan thu a hrilh ngei ang che. Pitar lehkha thiam vak lo pawhin a chanchin an hre deuh vek ang. Chutiang khawp chuan keini Mizoram hmeichhiate thinlung thlengin a hneh a ni. Mahse nupa hlim tak ni tur chu an inkarah nuthlawi Camilla Parker Bowles lo lan vangin an inkar a buai chho va, a tawpah an inthen ta nge nge a ni. Lal fanu, Princess, a nih tawh loh hnuah pawh mipuite thinlungah Lal fanu a la ni reng a. Vanduai thlak takin car accident in Paris, France ramah August ni 31, kum 1997 khan a boral a. An accident chhan hi milar te thla la thin tu paparazzi te tlanchhiat san an tumna lamah a ni. Lady Diana hian an accident hma lam thla sawmah a thih tur chungchang hi mak tak maiin a lo ziak daih tawh a. A pasal hlui leh lal chhungkua te nen an inkar boruak a tha lem lo hle a, a nunna tan pawh a derthawng niin a hria a ni. Ka nunah ka hun hman lai mek hi a hlauhawm lai ber a ni a, ka pasalin ka car accident theih nan ka car brake a lo ti chhia a, Ka lu ah hliamna tak ka tuar a, hei hi a kawng then fai a tum vang a ni, tiin lehkha them note ah a lo ziak vek mai a. Lehkha a a ziah ang chiah hian a hnu thla sawmah car accident a tawng ta ngei a, a lu ah hliamna tak a tuar a, chu chu a thihpui ta a ni. Mickey Wells Mickey Wells hi rock band Weezer ah bassist a ni thin a, kum 2001 ah khan rilru lamah buaina a nei avangin a band a chhuahsan a ngaih phah hial a ni. Hemi hnuah hian abstract artist a ni leh a, September ni 26, 2011 khan Mickey hian Twitter lamah mumang mak tak mai a mang zawh chiah chu a tweet a, Ka mumangah kar leh ah hian Chicago ah ka mut laia heart attack vangin ka lo thi a, ka thu ro chhiah tur vawiinah ka ziah nghal a ngai, a ti a ni. A mumang hi a thleng dik chiang hle a, a mumang neih kar tawpah Mickey ruang hi Chicago hotel room ah chhar a ni a, Chicago Tribune-in an ziah dan chuan Police ten a thih chhanah damdawi hman sual vangin a OD a nih an ring a, mahse scientific investigation an neihna result ah erawh chutiang lam chu hmuh tur a awm lo thung. Amah suntu fans te mak tih a hlawh hle a ni. Mark Twain Mark Twain hi American writer zingah chuan a lar ber pawl a ni a, a thuziak ten khawvel hmun hrang hrang a thleng chhuak a, Keini India ram kilkhur Mizoram atang pawhin a thuziakte zirlai bu ah kan zir a, Tom Sawyer leh Huckleberry Finn chanchin te kan lo hriat phah a ni. Mark Twain-a'n a thih hun tur a puan lawk dan kan sawi hmain Halley's Comet chungchang kan sawi hmasak phawt a ngai. Halley's Comet hi arsi thlawk, Mizo ten simei khu kan tih mai a ni a, mit lawngin a hmuh theih a ni. Kum 75 leh 76 inkar danah khawvel atanga hmuh theih turin a inlan ziah thin a, a lan leh hun tur chu 2061 ah a ni. Kum 1935 khan Halley's Comet hi a rawn inlar a, hemi kum vek hian Mark Twain pawh a piang a ni. Mark Twain hian engkim ti thei Pathianin a rualin min lantir a, A rual vekin kan chhuak leh ang tiin a sawi an ti a. Kum 1909 khan Halley's Comet lan leh hun chu a thih hun tur a ni a ti. A sawi ang deuh chiah hian a thleng a, April ni 20, 1910 ah Halley's Comet chu khawvel atanga hmuh theihin a rawn inlan leh ta ngei a. Mark Twain pawh a lo sawi lawk ang ngeiin Halley's Comet lan atanga ni hnih liam hnuah heart attack vangin a boral ve zui ta a ni. William Thomas Stead, WT Stead hi kum 19 hun laia journalist leh newspaper editor a ni a, Father of Tabloid tiin an sawi hial a ni. Thil chhui chhuah leh chhui dawn a thiam em avangin a article ziah te chuan a hun laia politicians te ngaihven pawh a hlawh thin hle a. A eizawnna bak hun awlah Stead hian lehkhabu a ziak thin a, thawnthu phuah chawp lam a tuipui hle a ni. Kum 1986 a a lehkhabu ziahah chuan lawng lian Ocean Liner pakhatin Britain atangin New York a pan mek a, vanduai thlak takin lawng dang nen an insut avangin a pil a. Chhanchhuahna lawng leng a tam tawk lo avangin a chhunga chuangte an thi deuh vek a ni. Kum 1992 ah hetiang lam deuh bawk hi a ziak leh a, mahse hemi tum hi chuan vur tlang a sut avangin lawng a pil thung a, chhanchhuahna lawng a tlem avangin a chuangte an thi leh deuh vek a ni. Thil thlen dan tur chu kan hrethiam tawh mai awm e. Kum 1912 ah lawng hming thang tak Titanic ah khan WT Stead hi a chuang ve a. A lo ziah lawk tawh ang ngeiin vur tlang an su ta a, chhanchhuahna lawng an indaih lo avanga thi 1540 zingah Stead hi a tel ve a, a ruang pawh hmuh tur a awm lo a ni. Abraham Lincoln, US President sal chhuah zalentu Abraham Lincoln hi John Wilkes Booth-a'n a kap hlum a ni tih kan hre vek ang. Mahse Lincoln hian a thih tur chungchang hi a lo hmu lawk vek a ni. April nili, 1965 khan Lincoln hian a thih tur chungchang mumangah a lo hmu lawk a. A thian tha pakhat Ward Hill Lemon hnenah a mumang hi a hrilh nghe nghe a ni. A mumangah chuan zingkarah White House chhungah trap ri a hriat chu a pan hnai zel a. East Room a va thlen chuan mithi ruang a lo awm a. Lincoln chuan sipai lo duty hnenah chuan, Tunge White House-ah hian thi? tiin a zawt a. Sipai chuan, President a thi, miin an that, tiin a lo chhang let a. Tichuan Lincoln chu a harh ta a ni. He a mumang hian Lincoln hi a tibuai hle a, a hnu ni sawmah Lincoln hi theatre-ah JW Booth chuan a kap hlum a, US President ni lai thah hmasak ber a ni. Tupac Shakur, Mipui duh leh ngainat hlawh tak musical artist leh actor lar tak Tupac Shakur hi motor tlan lai atanga kahhlum a nih khan kum 25 chauh a la ni a. A thihna hian hip hop khawvel leh a piah lam thlengin a nghawng nasa hle a ni. Tupac hi Las Vegas ah kahhlum a ni a, a thih dan hi kum tam tak chhung chhui chhuah lovin a awm zui a. A thih tur thu hi a hla thu ah leh amah pawhin a lo sawi fo tawh a ni. A hla thu pakhatah chuan silaiin min kap a, min that. Thil thlen dan kimchang erawh ka hrilh thei lo che. Min thattu hian a phu tawk lawmman a hmu ve ngei ang, tiin a lo sawi lawk tawh a. Hei bakah hian a hla hrang hrangah thihna chungchang a sawi nasa hle a ni. Tupac music video hnuhnung ber hi a thih hma thla khatah hriat a ni a. He music video ah hian a tan tirah Tupac hi khawlaiah silai hmanga kah a ni a, a thi zui a ni. Engtin emaw tak Tupac hian kum naupang tak chungin a thi dawn a ni tih a hre lawk ngei a ni tih rin theihna tur a tam hle a. Kum 1994 khan journalist pakhatin tun atanga kum 15 ah khawi a awm turin nge i inhmuh tih a zawhna chu Tupac hian Thlanmualah tiin a chhang a ni. Pistol Maravich Maravich hi kan la hre ngai lo a nih chuan basketball khawvelah a thiam ber pawl a ni a, Bryant leh Magic Johnson te nen huang khatah awm ho an ni. Kum 1974 khan Beaver County Times ten an interview na ah kum sawm aia tam NBA ah khelh a tum loh thu leh kum 40 a niin heart attack vangin a thih tur thu a sawi a. He interview lai hian kum 26 chauh a la ni a, NBA ah kum li chiah a la khel a ni. A sawi ang ngeiin NBA ah kum ruk dang a khelh leh hnu 1980 ah basketball chu a chawlhsan a. Kristian sakhua ah piantharna a chang zui a ni. Kum 1988 January ni nga ah a thiante nen basketball an khelh laiin heart attack a nei thut a, a thihpui ta a, kum 40 chiah a ni. Autopsy atang chuan Maravich hian a hriat miah lovin lung lam that lohna a lo nei sa reng a ni. Abraham de Moivre, Mathematics tangkai zia kan hria a, mahse hepa hi chuan a hmang tangkai mah mah a ni maithei, a thih hun tur thlengin a chhut chhuak a ni. Abraham de Moivre hi kum 18 French mathematicians a ni a, thil lo thleng tur lo chhut lawk hi a thil thiam tak a ni a, kum 50 a tlinin midangte thih hun tur a chhut sak thin a, a hnuah ama thih hun tur a chhut ve ta a ni. Thil engkim a dik thlap thlap a ti thin a ni a. A hun bi thlapin a che thin a, mut hun bi leh mut rei zawng pawh nei deuh thlap a ni a, ni khatah darkar sarih chiah chiah a aia tam lo leh tlem lo a mu thin. Kum 1954 khan kum 87 mi a ni a, ni dang aiin minute 15 zelin a mu rei thin tih a hre chhuak a. Mathematics hmanga chawk chhuakin minute 15 te hian darkar 24 an tlin hunah a thi dawn niin a chhu chhuak a ni. A chhu chhuah dan chuan November ni 27, 1954 chu a thih hun a ni a. Hemi ni hian a mutna ah a thi zui ta a ni. Vanneih thlak kan ti dawn nge? Vanduai thlak zawk ni dawn ni? A thih hun a chhut chhuah dan zawng zawng hi a thih hmain a hal ral vek a, midang tan hriat ve ngaihna a awm ta lo a ni. A mimal tak chuan vanneih thlak zawk mahin ka hria. A chhan chu mahni thih hun tur chhut chhuah theih hi thil chak awm tak niin ka hre lo em em a na. Frank Pastor Frank Pastor hi kum 1100 sawmriat chho vela player lar tak a ni a. A upat hnuah Christian radio host RJ ah a chang zui a ni. Kum rei tak chhung chu radio host ah hian a chang zui a, motorcycle ngaihna tak mai a ni a, vei vah nan pawh a hman ber a ni. Frank Pastor hian a thih hun tur thu a thih hma lawkin radio ah hian a sawi chhuak a. October ni 19, 2012 kha niin motorcycle khalh hlauhawmzia chungchang an sawi chhuak a. Frank Pastor hian an kawngpui 210 ah car khalhtu fimkhur lo avangin eng ang pawhin fimkhur mah se insu pherh vek thei reng a nih thu a sawi chhuak a ni. Hemi ni hian radio program a nei zo chu ni dang ang bawkin a motorcycle chuan 210 kawngpuiah chuan in lam panin a tlan mek a. A hma lawkah a lo sawi ang ngeiin car pakhat nen an insu a. A lu a hliam tuar lovin a hnuah a thih phah ta a ni. Arnold Schoenberg Arnold Schoenberg hi kum 20 Austrian American music composer a ni a, a thih chungchang vel khi a dangdai hle a ni. Arnold hi puithuna lam ring tlat mi, number 13 hlau em em tu a ni a, amah hi ni 13 ah a pian avangin ni 13 ah vek a thih a inring tlat a ni. Hetiang hi a nih avangin eng thla ah pawh ni 13 a nih tawh chuan thih a hlauh avangin pawnah a chhuak duh ngai lova, inchhungah a inkhung tlat thin a. Tlu sual lo tur leh hmanraw hman chungchangah pawh a fimkhur thei ang berin a awm thin a ni. Kum 76 a niin a thian pakhat chuan a kum zat 76 belh chu 13 a nih thu a hrilh a. Heta tang hian a awm a nuam lo lehzual a, a fimkhur lehzual a ni. Nimahsela, tumahin kan thih hun tur kan pumpelh thei lo. Eng ang pawhin fimkhur el tiang mah ila, July ni 13, 1951 khan a nupui chuan a khumah thiin a va hmu a ni. Awle, duh tawk leh phawt mai ang aw. Tu kha nge danglam i tih deuh ber? Comment lamah lo sawi ve la, i thianten an hriat ve theihna turin i share keuh dawn nia.